Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, Zaina nangmah fak leh chawimawi tur lo kal te, kan ropui lo em em, mahse Lalpa kan biak Pathian i ropui veng ka Lalpa kan zam dawn lo a ni. Zaina Lalpa nang kan hnenah awm leh la, i thu kan puan chhuah tur te, Lalpa awm ang ang ten kan lo hlawkpui leh ngei theih nan khawngaih taka thu min sawi sak turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Le tlem thuma kan sawi anga nei lo inkhawm te kan ti tha a, tang hram hram ila uat te kan han kal a, a thalai deuh hian chuan inkhawm te pawh hi an peih lo thin khawp mai a, a mak ka ti a, ah inkhawm hi umm a hrawm loh teh reng nen ah hei male surgical lampang te pawh kan han lut a an han thu thup mai a, kan han sawm a thenkhat chuan lo kim ki deuh chawi chawi a, lo biru deuh ti ti a kan kan han sawm a amaherawhchu Pathian kan hmuh dan leh kan hriat dan te in ang lo indem thei lo amaherawhchu hnuhnung a neih tawh avangin Pathian i hnaih hram hram ang u tiin kan insawm a ni. Hosea bungrukna ka chhiar anga a remchan lai kan tawh mai dawn nia. Ha u Lalpa hnenah i kir ang u, min lo pawtsawm tawhna min ti dam leh dawn si a, min lo va tawhna min tuam dam leh dawn si a, ni hnih chinah min tung ding anga ni thum nih min kai thavang, a hmaah kan awm ang Lalpa hriata chu i um zel ang u. I um zel ang u khai. Zing ang khe lovin a thawk chhuak thin a ni. Kan hnenah ruah angin ruahna hnung lei tuhuhtu ang maiin a lo thleng ang tih thleng ni sela, Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zatan mal mi sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan min ti lam min ti dam leh dawn si a. Min ti dam leh dawn si a tia kan hmang dawn a ni. Helai hian Hosea hian min hrilh chiang hle in ka hria a, Haw u, Lalpa hnena i kir ang u a ti a ni. Lalpa hnena kir hi kan mamawh em em in ka hria a, khawvel kan en chuan buaina leh lungngaihna na khat a, min ti damtu leh min tuam damtu Lal Isua Krista lo chu a awm lo a ni. Tih hi ka thinlung ah hian chiang deuh mai a a rinawm tluk tluk a ni. Covid ka len lai khan Covid ka vei ve tho a, mak tak mai hian min lo tawngtai sak rawh Covid kan vei a nia tih phone call hi ka dawng hnem em em a ni. Chuan kha Covid an vei tho kha keipawn ka vei a. Cabin ah keimah in ni thum leh zan thum ka awm a ni. Ka che thei miah lo tih hian ka ni a, min hria ang e, min hmuh ang hi ka ni a. Mahni chauha room pakhata han awm tlang kha chu a kawr thlak duh khawp mai, an che tha thei bawk si lo. Mahse ka thinlungah Lalpa hian hneh thei nia min ti dam thei a ni tih ka thinlungah chiang em em a ni. Ka thiante khawtah ka thiannu ka thiante ka kawm ngaih ve em em thin te Marie te zawng hnuai an lo kan zuk in miss call a kan in video call tum khat chu thianpa i tha em te thiannu i tha e eng in an in covid chu ka tia hei center ah kan awm a a nuam khawp mai engti awm engti a Ka awm dan ka sawi a, i covid hrim hrim anga ti a ka covid lovang ka ti a, covid lo kha ka tum lutuk a, tuilum i pian ka hri tlan deuh khan tuilum te ka va la a, ka hnim a nih chu, a chhan chu ka in ur a nih chu ka in sting vek, covid loh hram dan kha ka ngaihtuah a, mahse a hunah chuan natna khan min man a, ka covid tho a ni. Kan sawi duh chu thih pawh tum lo ila, dam hram hram pawh tum ila thihna kut vawt in min min man hun hi a awm dawn. Lalpa ka hmu dawn lo tia pehhel dan zawng zawng mah la, Lalpa i hmuh hun a la awm dawn, i tawh hun a la awm dawn. Lei i fak peih lo i engtik neu chu i lam a chhawn dawn tho tho. Kha kan nau rin dika pawh kha kan sawm luiah na nia tia a ti lui rawh i thei. Nakinah dam mai ang kha kha chu ka ti a, tih tak tak chuan kha ani pawh lo thleng thla thei mai lo ang turu. Kan tum leh kan tum lo hian vanram pawh hi kan kaiin kan kai lo thei. Chu chu chiang em em a ni. Lalpan kei pawh mi an siam thar chinah hian ka nun chu tunma ka nun leh vawiina ka nun chu a danglam em em tawh a ni. Lalpa vanga che ka ni tih ka inhmu chiang a, Pathian tel lo chuan minute khat pawh ka dam thei lo ni tih ka inhre chiang a ni. Mi in chu chu a hriat chian chuan Lalpa fak a inkhawm kan tam leh kan tlem lam hi ni lo. Thinlung amah kan fak phawt chuan Pathian a lawm em em a ni. Zainah hian Peter hnenah kha engtia tih kha? Peter hnenah Isua'n zawhna zawt, Peter, nangni pawh kal bo ve in duh e lo maw? a ti. Petera chhana kha a mawi ka ti khawp mai. Zirtirtu, khawiah nge kan kal chuang nangin chatu nunna i nei sia? Peter hian tia Isua awm ngheng reng hian a awm thin en tia. Tunlai chhan chu se mipa leh pa han innghen reng mai chu turu an ti mai thei. Mahse Isua ke bulah Petera pawh kha Lal Isua'n ken ve a, i thihna pawh ka thi ve a tia Lal Isua tan em em Lalpan Isua khan tia tikah Ar vei thum a kawn hmain mi phat ang a ti a. Ka phat lawng che a ti a. Mahse ar a huan ang khan Peter khan a phat san tlat. Mahse Isua Krista chu a tia khen ve a ni. A thaw leh na Peter te kha thlarau thianghlim a lo thlen khan an huaisen ta ang khan Pathian fak chakna i nei ngai lo ang. Mahse Lalpa nen in leh duh a, Pathian pawlna i chan chuan inkhawm tam leh tlem lam hi i thlir miah lo vang. Amah chu kan fak mai. Amah chu kan chawi mawi mai. Nizan chu ka mang ang ve tak zet a kei pawh. Lalpa ka hnung nai a hrawm em mai ka ti ka tawngtai a. Mak deuh mai nei vawiin chu ka hnung hi a na lo chu ni lo mahse nizan a na ang tluk khan a awm tawh lo reng reng a reh huai mai ni. Lalpa i ropui nan, i rawn ka bawl thei nan, Pathian ropui nan a kan thlen che chuan Lalpa min chhang chiang khawp mai. Chuan kan natna te pawh hi Pathian nih kan thlen hi a thain ka hria. Hei kan uat pawh me medical uat kan hria anga venah admit thar a lo lut nauh nauh a then chu nat hmel deuh deuh te a then chu zu vang te an nia. Khi number 9 a lo mu te pawh khi ka hriat chian a nia hei kan nau bula mu khi lo lut thar pumpua albumen khi pawh sim turin vei tam tak thurawn ka pe thin a a sim duh si lo a tih khi ni leh a ni. Kan sual man te. Pathian kan rin loh man te, kan vah bosan man te kan la tel dawn chauh. Leiah leh kan thih nupiah kan tel dawn. Mahse Lalpa ringtu reng reng ten thil tha reng reng an tlachham lo a ti tlat mai Bible chuan ti rawh. Pathian rin hi ka ti thin. Helai minute 15 er awr thei tawngtai rualna te nen a va angin minute 15 ang kan khung leng thin a. A rei lo. Hemi kan inkhawm anin kan duh duh kan ti leh phone kan khawih leh ang tru. Pathian kohna minute 15 helai chapter a thut pawh rei kan tih chuan Lalpa malsawmna dawng tlak hi chu kan ni lo in ka hria. A rei lo ni. Helai kan tawngtai a damlo tanah te awmpuitu tan thawktu tanah te damlo leh awmpuitu tanah kan buatsaih ni. Kei pawh na reng chungin ti tak takah chuan hun hi ka hmang a ni. Ka dam bik lo. Hei ka zun siakna ringawt te pawh khawsik pui tham a ni. Hnai tam em em a ni. Chu mai pawh la no a, ka phing an zei tawh a, ka ril phir an zei tawh a, ka mit an zei tawh a, ka phi ringawt hi vawi nga an zei tawh a ni. Ka mit an pe a, ka ril phim a theatre ringawt hi zeite nau neuh neuh nen chuan vei 30 chuang ka lut tawh. Mahse vawiin thleng hian hnung tawlh zawng hian ka la kal ngai lo. Lalpa rinchhanin ka tawngtai a, damlo mai la, damlo awmpuitute tanah te, damlo tanah te in tan Lalpa tihdamna in chan theih nan theih tawp ka chhuah a ni. YouTube a lo ngaithlatute pawh in tan theih tawp ka chhuah. Chu chu ka tih that vang ni lovin in tana ka tih theih ve tawk maw? Sum leh pain ka tanpui thei lo chu ni. Ru, a in mamawh leh in natna pawh ka tidam thei lo mahse tidamtu bulah ka thlen sak thei chu ka dil sak ve thei chu ka tih theih kha ka zawng a ni. Chutiang chuan nangni pawn damlo in bula mite, inchhung te maw kan ram tanah te maw kan tawngtai thei. Kan ram politics, kan ram hruaitute tanah pawh kan tawngtai thei. Chu chu kan ti ve thei, enge thil tha ka ti ang, tu tanah nge thil tha ka ti ang, tunge ka tawngtai sak ang. I khum bula mi tana i tawngtaina pawh kha a hlu khawp mai. Kan chunga tha te leh keimahni chunga fel te chauh nia thil tha ti tur kan ni lo tilo. Vei khat chu tum khat chu Lalpa ropui nan tak tak ka sawiin ka mawina tur a ni loin min sawi min hriat sak reng lo turin ka duh chu a ra bu an ni an lo awm a ni. Biscuit ei tur kan nei lo engmah damdawiin awmna tur pawh kan nei lo an ti an mang em em kawng awm ang ka la ti hram a tawpah chuan kan inkhawm bang tur hi ka rilru ah khan a lang tlat mai a ka nei lo pawisa pawh chu tiangin mahse a rukin. Cheng zanga ka pe a nih chu. Hei lo mang phawt dul a, a dang chu Lalpana ngaihtuah ve meng chu ka thiante khan cheng sang khatin min kan a, kha khan sang zanga ka pe chu zanga chiah ka nei tawh a nih chu. Ka thinlung hian ka pe khan nu ka a mittui tla zawih zawih a, an tawngtai mai chu maw Lalpaina chhan hi ka ring lutuk a ti tak a tap zawih zawih in ka thil tih that hi mite an hria se ka ti lo. Amah chu Zainah hian chu mi dangte tana lawmna ka siam khan keimah lawmna nasa tak Lalpan min pe a ni. Lalpa hming chu fawm rawh se. Tum ka chu mi pakhatin bazar veng ṭain Covid len hma daih khan a ni a. Pama Kima kan ti mai a, hming sawi ta ila. Cheng sang ruk min pe ni. Christmas dawnah Covid len hma daih khan a ni. Chuan engtin nge ka hman ang aw tih ka ngaihtuah ka thinlungah baby home nghah kal rawh min ti a ni. Chuan kan ura menah khan fana baby home ah khan kal a cheng sang thum chu ka han pe a ni. Chuan ka aw thla leh a kan nurse ten inkhawm kan dungte u dungte saw sawn khawngaih thlak deuh awmin awm asin an lo ti leh kan nurse ten a ni maw ka ti a ka va kal leh a ka va tawngtai a cancer a nih rei dam tawh dam lo tur a dam tawh lo tur an ngaih an mang ang em em a cheng zanga ka va pe leh a. Chu cheng sang ruk atang chuan cheng sang thum zanga chu a kal ta a. Sanghnih zanga chu ka kawl tawh a ni. Chuan Christmas dawn ni a damlo harsa zual tan ah ka ti cheng za te te hian cabin chu a ngai lo ka ti a. Cabin kha chu ka han chhawk a ni. Cabin chu a nei nung deuh awm na tih avangin ka han sem leh a. Chumi kum reng renga Christmas ka hman nawm kum ka hre lo. Ka nun hi a hlim em em e midangte tana ka lo che chhuak ve thei ka lawm a ni. Chuan coffee ka an leng a, min ei tur an nei lo, biscuit an nei loh lai khan Lalpan malsawmna min vur ta. Hei ka ULK te ah Ka sawi hian chuan ka mitthla in ka u ka u nghak a lang thin a, ka u nghak a lo chhuah a lo kal a, biscuit i nei lo ang hei i u in min lo thawn a a ti a, hei ka u LK hian lo thawn a, chuan ka nei lo awm ka ti a, ka u doctor pui lo kal leh a mate i nei lo ang min ti a min lo pe a, min pe khawm min pe khawm min pe khawm mai a, a pe tih hi a khat deuh hmur in biscuit kha ka nei ta a ni, ka lungngaih em em kha Lalpan. Thil tha ka ti kha thil tha in min rawn. Ka kun ka uat bula mi te a dawr duh duh hawng thei lo te kan sem kual ve leh a malsawm ka pe chhuak leh a. Tin chawhmeh ni se arsa vawksa ni se kan nurse leh kan doctor atang te pi zau tei to te a hei ka ULK te ka u tluangpui te a mi hrang hrang te khan a ka u doctor pui te u te tikhan nurse a Hrangcheu kawn atang nunpui to te a tikhan a hman hman a rem chang chang in ser kawn atang te ka uma zui te a ka sawi vek seng lo a min pe a tikhan a chaw thlai ka ei mawlh mawlh mai ni. Lalpa midang te tan thil tha kan tih a thlawn lo a ni chuvang chuan Zainah pawh hian haw u damlo kan damlo pui te leh Kan attendant puite thlamuana te damna an chan theihna turin an tan i tawngtai ang u. Kan ram hruaitute tan pawh i tawngtai ang u. Zainah hian kan nurse leh kan doctor te tan pawh i tawngtai ang u. Min ti dam leh dawn si a tih thupui kan hman ang khan kan dam ang. Dam takin damdawi hi dai damdawiina awm zawng zawng ten tisa leh taksa thlarau damna an chhuahsan theih nan keini helai lo inkhawm te hian i tawngtai ang u. Kan doctor leh kan nurse te, theatre duty te, a uata duty te, chawchhawm chawchhumtu te, gate keeper te, sweeper te, dispensary a thawk te, x-ray lampang te, lep lampang te, chi hrang hrang puan sutu te, kan za vaia in in pum khatna tha kan neih theihna Pathian hnenah kan rilru kan taksa a lo dam tlan theih nan in tawngtai pui ang u, kan tawngtai na thil nasa tak a ti thei ni. Haw u, zainah hian Lalpa lam i hawi thar leng u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa ropui leh thianghlim. Ka u Lalpa hnenah i kir ang u tih thupui hmangin min tidam leh dawn si a tih thupui hmangin sermon kan sawi a. Thil tha kan tih chu thil tha i min rulh zia te, ka chungah thil ropui tak i tih thin zia te ka tarlang leh ta. Khang kha chapo leh uanna vanga sawi ka ni lo, i ropuina tur zawk ka sawi chhuak mai ka ni. Keini helai lo inkhawm te pawh hian damlo leh awmpuitute hian midang pakhat tan tal a malsawmna kan nih theih nan i thlarau thingim awmpuina leh chenchihna Lalpa ka rawn dil e. Kan inkhawm min kai hruai a bul min tan sak a lawm thu ka rawn sawi a, Zairah ngei hian i thlarau thingim awmpuina leh chenchilhna leh venhimna changa Naktuk zan inkhawm te pawh kan tih leh ngei theih nan i mite min kai hruai a, min awmpui a, Lalpa i lam hawi ngai lo te pawn i lam hawi nana an hman ngei theihna turin khawngaih takin zaina kan tawngtaina tlawm tak te Lalpa rim teh min pawm sak a, mal min rawn sawm sak turin i Fapa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.